Christian Medical College, CMC, Vellore kal turte tana hriat tur pawimawh langsar zualte kan han tar lang ange. Christian Medical College, CMC, hi Vellore khua a awm a ni a, Vellore hi Tamil Nadu state a awm a ni. Vellore khua hi India ram khawpui dang lakah teh chuan khaw te tak te niin CMC Hospital vanga hmingthang ve mai a ni. Vellore hi khaw vawh lai a awm ngai lo a, Tamil Nadu state a awm a nih avangin Tamil tawng hmang ho awmna a ni. Sap tawng leh Hindi pawh an thiam nual bawk. America missionary Ida Sophia Scuderi chuan India rama a pa rawngbawlna chawiawmin a awm a, India hnam chi inthiarna avanga doctor mipain hmeichhe damlo a enkawl theih ve loh nghawng chuan America ramah kir lehin doctor a zir ta a, Vellore, Tamil Nadu, India-ah India mite tana medical rawngbawlna chu January 1900 khan khum pakhat hmangin a chen ta a ni. Chumi rawngbawlna kal zelah chuan Christian Medical College and Hospital, Vellore hi a chhang zel a, hospital hmunpui bakah Eye Hospital te, Mental Hospital te leh Vellore khawpawnah Branch Hospital Clinic a darh zau zel a, Doctor, Nurse leh Allied Health zir theihna pawh dinin hma a sawn zel ta a ni. CMC hi mimal leh sorkar ta ni lovin Kristian pawl inzawmkhawmin a neitu chan a chang a, chutah chuan India leh khawvel hmun hrang hrang atangin Kohhran leh NGO inzawmkhawmin a enkawl chhunzawm ta a ni. CMC hian Hospital Campus hi hmun sawm velah a nei mek a, chutah a pawimawh zual chu Main Hospital, Mizoten kan pan ber leh kan inenkawlna ber hi Shell Eye Hospital, Mental Health Care, CMC Chittoor Hospital te an ni a, tunah hian Vellore khawpawn, Chennai Road-ah CMC hian hospital lian tham tak a sa mek bawk. Doctor hi sangkhat zasarih vel an awm a, hospital patient khum sanghnih zariat 58 a nei mek bawk. Nitin OPD-ah damlo inentir hi mi sangkua vel an ni a, Doctor appointment nei lo in entir tum a nghak ve tawp hi thahnem tak an zi mur mur reng bawk a ni. CMC hi doctor tha fal bik sawi tur an awm chuang lo a, doctor pawh a huho va an thawhna hmun a ni. Department pawh chi hrang hrang awmna a ni bawk. Doctor appointment hi a awl ai lo hle a, insawi nat viau avanga appointment hmuh ngawt theih a ni lo. Appointment duh chuan thla thum advance in an buaipui a ngai tawh a, chu chu online internet cmc vellore dot ac dot in Atangin emaw, a hmuna CMC appointment counter a in line hmangin a tih theih a ni. Chawpchilh taka appointment hmuh a har avangin a hmunah pawh appointment duh counter a in line hi nitin mi sing dawn dawn an phe suau suau reng thin. Emergency leh casualty chungchang Hmanhmawh bawk si tan chuan CMC hian a hranin puitling kum 15 chin chung lam tan leh naupang kum 14 chin hnuai lam emergency a nei a. Naupang emergency hi CMC Hospital compound chhung ISSCC building ah a awm. Chest pain unit hi emergency ni bawkin a pan nghal mai theih bawk a ni. CMC Hospital registration tih dawnin heng hi fill up vek a ngai a ni. Hming, pa hming, kawppui hming, kawppui nei tan, pianni, thlah leh kum, phone number, address, hnathawh, sakhua, email ID, CMC ah eng department nge pan kan duh, engtik ni, thlah leh kumah nge in entir kan duh tih hi dah khah a ngai a ni. Hemi dah khah vek hian registration tiin doctor appointment siam tur a ni a, chutah chiah chuan hospital number kan nei ve thei ta tihna a ni. Doctor OPD appointment lehkha nei chuan khami lehkha ah khan kan in entirna tur building, floor, room, dar zat doctor hming a inziak vek thin. Online internet a doctor appointment siam tan pawh doctor appointment kan siam kha pdf in print chhuah tur a awm thin. Doctor OPD appointment hi harsatna bik avanga buaipui thiam ngang lo tan Mizoram Presbyterian Kohhranin a ram mi Pu Inba a phone number chu 0944 2712090, 0944 2712090, Hindi leh English a biak theih a ruai a, harsatna bik nei tan a chunga registration tih dawna a dah khah tur ho khi thawn tur a ni. Hemi bakah hian refer tan refer na thlalak emaw, refer loh tan pawh kan doctor in kan natna a ziah lanna thlalak chiang tak thawn tel tur a ni. Mahni inbuaipui tan leh midang kawta appointment duh chuan chawpchilh taka tiin appointment hmuh mai mai theih a ni lo. Doctor OPD appointment duh chuan thla thum advance in appointment neih tura hma lak lawk tawh tur a ni. Hmanhmawh thilah chuan emergency pan bak tih theih a awm tam lo a ni. Insawi nat leh insawi pawimawh avanga OPD appointment hmuh mai theih a ni lo. Mi khawngaih dawn chuan hnam hrang hrang damlo hmanhmawh si khawngaih tur vek kalkhawm an ni. CMC a in admit hi thil awl ai a ni lo. OPD a doctor hmuh in kan doctor hmuh ten kan test atangin in admit ngai an tih chuan admit na tur lehkha min ziah sak ang a. Khami lehkha hmang khan room kan book leh a ngai a, doctor lehkha tel lovin a in admit theih loh. Room book pawh ni ila room awl a awm loh chuan room a chan mai theih lo leh zel a. Hospital a room book dawn emaw, in admit dawn emaw hian pawisa pek lawk, advance ngaihchang a awm bawk thin. OPD kal tlang lova, OPD a doctor hmu lova direct admission tih dan a awm a, naupang tan chuan tih theih a ni lo. Puitling kum 15 chin chung lam, doctor in an natna ziah lanna lehkha atanga in admit thei tur nia an hriat chu admit na lehkha an ziah sak thei. Damlo zawng zawng erawh chu an ni lo. Kal tha lo te, medicine doctor case ang chi te leh cancer suspect kan tih ho hi keimahni hriat chinah chuan direct admit na chance an nei tha, an nei ngei ngei kan tihna a ni lo. Chutiang case avanga direct admission duh kan awm pawhin kan inhmakhua tur a awm nual tho avangin chawpchilh takin ward ah an in admit thei lo. A lo berah damlo chanchin, a chunga hriat tur neuh neuh kan tarlan tawh ho khi Vellore-a in aiawh tur te kha kar hnih advance tala in thawn loh chuan an tan a harsa hman ang. Hemi kan sawi case bak, Thana, lunglam tih vel hi chu direct admit an vang viau mai thei. Tunhma chuan CMC Hospital leh Mizoram sorkar hian inlaichinna neiin sorkar refer te chu credit in mimal sum pek ngai lovin CMC Hospital-ah an inenkawl thin. Tunah erawh chuan CMC Hospital-ah damlo hi Mizoram sorkarin a refer pawhin mahni sum hmang phawtin a hnuah medical reimbursement tih fel vek hnuah Mizoram sorkara sum senso chu bil leh theih chauh a ni. Tun hnaia Health Care Scheme thar Golden Card pawh hi CMC Vellore-ah chuan a hman theih loh a ni. Eng health scheme pawh ni ila, sorkar kaltlanga refer te tan CMC Hospital-ah medical reimbursement bill kan buaipui dawn chuan heng te hi kan hriat a ngai. CMC Hospital-a in admit te chuan discharge summary photocopy thil telin Mizoram sorkar atanga essential certificate form nen CMC billing station-ah cheng 115 pein medical reimbursement processing fee in kar khat emaw a aia rei emaw thangin MR bill turin a buaipui thei a ni. OPD-a doctor hmu te erawh chuan Mizoram sorkar atanga essential certificate nen CMC-a kan doctor rawn te hnen atanga medical report la a photocopy thil telin CMC billing station-ah tho cheng 385 sengin MR bill turin an theh lut thei a ni. MR bill chhuak tur hian kar khat chuang nghah a ngai thin. CMC Hospital ah hian direct admission a Mizo damlo an luhna thin A ward hi a man a to ber a, Single Deluxe AC cheng sang riat, Single AC cheng sang ruk 300 leh Double Room AC Semi cheng sang li 300 an ni a, A ward hi private ward kan tih ang mai chi kha a ni. Heng bakah hian non AC room General ward a awm leh nual a. General ward ah chuan single room, double room leh general pangngai a la awm leh a. CMC Hospital ah hian kan awmna room man a hniam leh doctor visit, investigation, operation leh damdawi a hniam dawn tihna a ni. Mahse heng room, A ward ni lova in admit dawn chuan OPD ah doctor hmuh ngei ngei a ngai thung a, direct admit hmangin room man tlawm hi a chan theih loh a ni. CMC a in admit te chuan pawisa deposit nghah chang a awm thin. CMC hi kar khat bill zat an hrilh thin a, mahse kar khat bill chu a lo tam hman lutuk chuan bank kalphungah ni khata pawisa hman theih zat aia tam a tlin palhin buaina a awm thei. Mahni ward doctor emaw nurse te hnenah hospital bill zat hi ni hnih dan velah zawtin ni hnih dan velah cash counter ah advance pek tum thin tur a ni. Vawikhat in admit ah a cash in Cheng nuaih khat singkua aia tam a pek theih lo a, chuvangin ATM card in emaw, bank cheque emaw in rin thin a ngai. Hetianga in hmakhua hian chhuah dawnah bill tam lutuk avanga harsatna kan pumpelh thei dawn a ni. Vellore thlen theih dan kal dan tlangpui, thlawhna in lengpui atangin Chennai emaw Bangalore airport thleng, airport atangin taxi in Vellore thleng, Bangalore atanga Vellore darkar nga, Chennai atanga Vellore darkar thum, Vellore a Mizo ten car kan hman thin, Prakash, phone number, 09488908 773, Inba, 094427 12090, Jay, 09488014 768, Ravi, 09486002 361 pawh an rinawm tawk a, a to lo hlawm hle. Airport ah heng ho hi an chah mai theih. Train a kal duh tan Katpati, Vellore thleng a kal thei a, kal chhung a rei deuh nangin a man a tlawm a ni. Hospital pawna thlenna tur Mizoram House, 43rd Street, Sathuvachari Phase 2, near CMC Annex, near Siva Lodge, RTO Road, Vellore, 632009, phone number 0416 2256823, Mizoram Sorkar Building niin Mizoram Presbyterian Kohhran Pastor te chhungkua in an enkawl a, house chu Mizo te tan a ni. Ralkhat atangin a hauh theih loh a, room hi a ruak khat hle a, room duh chuan Vellore a thlen veleh a hmunah an book thin a ni. Duhsak bik awm lovin Kohhran leh Sorkar hotu pawh ni se tumah duhsak bik a rem lo. Hmun dang Mizoram House ang a ni lo a, Mizoram House a thleng te tan Mizoram House choka ah mahniin eirawng a bawl theih bawk a ni. Mizoram House ah hian a zawnin thla hnih aia rei thlen phal a ni lo a, thlen chhunzawm duh chuan thla hnih tlinah room chhuahsanin room an book thar leh phut ang a. An chan hunah an duh chuan room an luah phal sak leh chauh a ni. A chhan chu Vellore ah hian kum tluanin Mizo damlo kan that hnem vang a ni. Siva Lodge, Mizoram House bul chiah a ni a, AC leh non-AC room niin phone in room book mai theih a ni. Phone number, 7397013174, Hindi leh English in an biak theih, mahni room ah eirawng a bawl theih bawk a ni. CMC Annex, near Mizoram House, Mizoram House bul lawk CMC patient leh staff te tan a ni. Non-AC niin cheng zali sawmkua man niin khum single pahnih a awm a, eirawng bawl nan electric induction an dah a, mahni inbawl chawp tur a ni. Advance booking a theih loh. Phone number, 0416 2255736 leh 2253946 ah te an biak theih a ni. CMC Hospital thuneihna hnuaia lodge a nih avangin English a biak theih an ni. CMC Annex hi CMC Hospital compound ah pawh a awm a, CMC staff leh patient te tan tho niin hei hi chu thla khat hma lama room book lawk a ngai thung. RJ Residency Hei pawh Mizoram House bul lawka private lodge niin ralkhat atanga book theih a ni. AC cheng sangkhat zahnih leh non AC cheng zanga room a awm a, phone number 0416 2255304 a ni. CMC Hospital bul hnaiah hian Mizote thlenna thin hotel tam tak a awm bawk a. Maher, Avana Inn, Vaibhav Regency tih te, Hotel sms pawh a awm bawk. Hotel thenkhat hi online, internet atanga book hian a tlawm duh hle bawk a ni. Vellore Mizo inkhawm, Thawh leh ni, ninga ni leh inrinni zan dar sarih hian Mizoram House Dormitory ah chungchai inkhawm neih thin a ni a. Pathian ni dar thum atanga dar li hian CMC Hospital Chapel ah Mizo inkhawm neih thin a ni bawk a ni. CMC Hospital ah hian Chaplaincy Department an awm a, Chaplain 24 hnam hrang hrang an awm mek. Hetah hian Mizoram Presbyterian Kohhran chuan Pastor a thawh a, chu Mizo Pastor chuan Mizoram House leh Mizo damlo a enkawl bakah CMC a Chaplain dangte hnathawh ang bawkin Hospital ah nitin darkar riat hna a thawk bawk a ni. Mizo damlo chauh ni lovin a ward chan a damlo eng hnam pawh tlawh kualin a enkawl thin a ni. CMC Chaplaincy Department rawngbawlna kaltlang hian CMC staff, student leh patient te ah hian kum tluanin Bible study, counselling, retreat, Kohhran sponsored students meet, Pathian biak inkhawm hi a awm kum tluan zak a ni. Pathianni hian nilengin Hospital Chapel ah tawng hrang hrang inkhawm a awm nilen bakah tlaiah English in a duh apiang chhim theih turin Chaplaincy Department ah hian inkhawm a buatsaih thin a ni. Chapel a inkhawm thei lo tan pawh Chapel a thusawi hi mahni ward atangin a lo ngaihthlak theih bawk a ni. CMC programme a awm reng rengin Chaplain pakhat tal an tel ngei ngei thin a ni. CMC inrelbawlna committee lian berah pawh Chaplaincy Department head apiang chu CMC committee member pawimawh an ni nghal zel bawk a ni. Chumi committee chu CMC Council meet tih a ni. Vellore-a Mizo kal tur te hriat tur hi a tam khawp mai a, hriat sen a ni lem lo. Thil tam tak chu tawn chawp a hriat chi a ni bawk. Zuk leh hmuam, ual au taka tih a rem lo va, an ni ngaih chuan zuk leh hmuam tih hi Kristian te tih atan a mawi lo va, hriselna atan pawh Kristian te chuan kan ti turah an ngai lo a ni. Vellore kal tur i nih chuan heng kan thusawi aia chip chiar zawk leh thil dang tam tak hi Facebook-ah open group-in Vellore kal tur te tan tih group siam a ni a, I bang bo loh nan leh i chet chhiat loh nan hemi group hi lo join la, lo chhiar la, i mamawh thil tam zawk i hmuh anga i in hmakhua thei dawn a ni. Dam loh chuan doctor hmuh vat vat a, in admit vat vat a, Haw vat vat duh vek kan ni a, mahse kan duh hi a thleng vek kher lo tih hriat a ngai a ni. CMC Vellore-a inentir tur leh Pathian malsawmna dawng tur chuan mi dawh thei nih a ngai tel. He CMC hi miten Lalpa rinna avanga an din a ni a, Lalpa rinna nen i lo pan ve dawn nia.